Awle M story channel ah ka lo lawm leh vek cheu a min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe tur leh thil harsa ni lo bawk a like leh comment leh share te min lo tihsak leh hram hram turin ka rawn ngen leh hmasa cheu a ni e bible chang tawi te ka rawn chhiar leh lawk ange thufing te bung 15 chang 33 Lalpa tihna chu finna zirtirtu a ni a. Inngaihtlawmna chu chawimawia awmna a ni. Chhiar ang. Loving You, ziaktu, Becca, Ellen Z. Ah, ka sawi tum a ni em em miah lo ania aw, ka ti leh ringawt a. A nui hawk hawk. Lungngai suh, ka unaupa hi chu tu pawn an hlau vek ania. Mahse chutianga sual a ni miah lo ania aw. A chhungril hi a tha ania. A ti a, A chhungril hi chu a tui ek vek zawk lo maw? Ka rilru chuan ka ti a, a chhan pawh a bialnu in ngeiawm tak taka min tawngkhum chang pawn lo dan a hnekin a chang chuan a lo nuihpui thin a nih kha. Ka kal phawt ange, hna hmanhmawh thlak a awm a, a ti a, a chhuak zui nghal a. A chung leh chiah khian boss office chu a awm, a inkhar a ka peih loh zia hi aw, a bialnu nen khan an awm dun leh ngei awm si a. Engtin chiahin nge min lo tawngkhum leh ang? Kawngka chu ka kik karh karh a, tuman min chhang lo. Ka ko va, min chhang chuang lo. Rei fe ka ding tawh. Ka kik nawn leh a, tlemin a rawn inhawng a, kawngka vawnna chu ka vuan. Tim daihin ka lut a, mahse ka thil hmuh vang chuan ka thil ken lai chu ka thlauh nghal a. Rang takin an rawn hawi rual a, ka awm dan a lai lutuk a chet mai na chang ka hre lo. Vawi khat mah ka thu hmu loin ka office ah rawn lut tawh ngai suang che, a ti hrawk a, ka ip chawih thei. Thla khat chuang chu ka thawk ve tawh a, kan boss hi misual tak a nih thu hnathawk dang hovin an sawi nasa a, an sawi dik ngei pawh ka ring. Dik tak chuan ka kik a ka au bawk, mahse min chhangtu an awm loh vanga lut mai chauh kha ka nia. A bialnu nena an thil tih dun lai ka va phawk zui. Ka tihpalh ka ti sep a, ka thiam lohna ni miah lova he pa hmaah hian vawi hnih lai ngaihdam ka dil tawh. Chhuak vat rawh a ti a, kawngkhar lam chu ka pan vat a, ka chhuah hma a Rosie ko tha lo thu ina rum zeta min lo melh chu ka hmu hman hram. Thawmhnaw a taksa khuh tawk tawk a ha a, a awm dan chu a zahpui awm ngawih ngawih in ka lo hre ve ngawt a. Hna bana hun chuan rang taka inthlakin hotel chu ka chhuahsan vat a, ka in luahna lam chu ka pan vat bawk. In ka thleng a chau zetin ka thutthleng neih chhunah chuan ka thu thla hnawk a, vawiina ka thil tawn te chu ka ngaihtuah let a, ka ner sawk, hna dang ka zawn vat angai a ni. He hna hi ka thawk reng thei lo. Ka thianpa fahra ina ka awmpui thin Rema chu ka phone a. Hello, a rawn ti zang vah. Hna thawh tur min lo zawnpui teh, ka ti nghal tawng a. Ngawi teh, eng nge awmzia? Hna chu i nei sa reng a ni lawm ni? Nge an ban che? a rawn ti a, a rawn nui hawk hawk zui. Chutiang lam pawh ni lo, hna ka mamawh tak zet a ni. Khawngaihin min zawnpui hram teh, a rang lama thawh tur, ka ti a. Chutah thu tak deuh zawk hian, I duh tak tak a nih chuan ka thianpa hian company te reuh te a nei a, tah chuan i thawh theih ka ring. Mahse hlawh chu a that vak ka ring lo, a la tan tir a, a ti a. Pawi ka ti lo, tuna ka hnathawhna hi ka thawk rei thei tawh lo a ni. Aw, a pawi lo chuan min lo biaksak la, min lo hrilh leh vat rawh aw, ka ti a. Awle, hei kan inhmu dawn alawm. Zanah chanchin ka rawn hrilh dawn che nia, a ti a. Lawmthu te sawiin kan inbiakna chu kan ti tawp a. Hna chu hmu hlauh ila ka ti tak zet a ni. Eirawng ka bawl zauh a, chaw ka ei nghal a. Zan lamah chuan Rema chuan min rawn bia a. Kar leh lamah chuan i thawh theih tur thu sawi a, a ti a. Ka lawm lutuk chu ka au chul. Em em a che, ka beng a chhiat vek dawn alawm, a rawn ti hmuk. Ka lawm em a ni. Awi, ka lawm lutuk ania aw, ka ti a. I lawm tak tak anih chuan i hlawh hmasa ber i lak hunah min treat thei, a ti a. Tehreng mai, ka lawm tak tak ania, ka ti leh. Kan inbiak zawh chuan OP chu ka va phone leh vat a, Hna tang ka bang dawn ka ti nghal thawr. Engmaw nga ti teh thut nge? a ti a, a aw ah pawh chuan mak a tih zia chu ka hriat hmaih lo. Vawiin lama ka thil tawn te chu ka hrilh a, thawh reng ka duh loh thu ka sawi nghal bawk. A tirah chuan lungawi lo viau mah se a hnuah chuan a lungawi hram a. Rei fe kan inbia a, boss in min tih dan te chu chip chiar zawkin ka hrilh a, min ngeipui ve hle. Mahse hna atanga ka bang daih tur chu a huphurh ve hle bawk. Khumah chuan kan mu meng kar a, hna dang ka hmu vat dawn chu vannei ka inti hle. Ka hnathawhna neitu chu mi fel tak a nih tawh ngei ka beisei bawk a. Boss leh a bialnu hmel nitin ka hmuh ngai tawh lo tur leh tawngkam mai nei tak taka min tawngkhum te ka hre tawh lo tur ringawt pawh chu ka lawm tawk a tling em em mai ni. Hotel kawtah chuan ka ding deuh vang vang a, vawiin hi he hotel ka kal tawpna ber tur a ni. Ka kutah chuan ka banna lehkha chu ka keng ran bawk a. Ka kal hma hle, OP ka kalsan a, boss pawh a la thlen ka ring lo. Ka helhhawlh lutuk ka kal hma ringawt kha nia. A chhungah chuan ka lut a, ka thaw deuh ham ham. Ka hawi kual a, heta hna ka thawh tan tir a ka lawm dan kha. Mahse thla khat awrh chauh ka thawk tihah ka bang leh nghal mai dawn chu ni sia. Mahse ka thil tawn te ngaihtuah chuan ka inthiam lo em em bik lo. Hmusit taka min tawngkhumna kha ka hre peih tawh thlawt lo a ni. Effie, i lo va thleng hma ve. Manager in min hmuh chuan a rawn ti a, ka lo nuih mai. Ka bang dawn tih ka sawi duh em em bik lo. Boss hi lo thleng tawh em le? ka ti a. Aw, vawiin chu a lo kal hma khawp mai, a ti a. Awle, hmuh lawk ka duh a, ka han kal ange, ka ti a. A bu zeuh. Ka kal nghal a, a office kawngka chu ka kik karh karh a. Lut tura min tih chuan ka lut vat a, a hmaah chuan ka ding a, chiang zetin min en bawk. Eng thil nge rawn ti tum? a ti deuh hmuk. Ih, hei hi rawn pek che ka duh a, tiin ka banna lehkha chu a dawhkanah chuan ka dah a, ban vutin a en vat a. Hna atanga ban i duh maw? tiin hahdam hmel zetin a seat ah chuan a thu a. A chezia leh a awm dan chu a ngeiawm a ni tawp. Aw, hna dang ka hmu a, chuvang chuan ban ka duh a ni, ka ti sep a. Ka kut chu hma lamah chuan dahin ka sik neuh neuh bawk. Ka thianpa fahrahin a ka awmpui thin chuan hna dang min hmuhsak a. Hlawh tlem deuh zawk mah se, he mipa leh a bialnu ina Diriam taka min tawngkhumna hriat reng ai chuan hna dang thawh pawh pawi ka ti lo. He hna i thawh dawn khan contract i sign tih chu i hria ang chu maw? a ti a, a nui suk bawk. Eng nge i sawi awmzia? ka ti sep. I thil sign kha a chhung lam ngun takin i chhiarin ka ring a, chuan he hna atang hian kum khat a ral hma chu i bang thei lo. Ban luih ṭa leh tum a nih chuan khin i ni ang, a ti a, ka a thei mai dawnin ka hria. Ni e, hna ka thawh hma khan contract chu ka sign ngei alawm. Mahse, a chhung chhiar hmasak nachang reng reng ka lo hre lo. Khawngaihin hetiang hian ka chungah ti lo hram rawh. He hna atanga ban hi ka duh tak zet a ni, ka ti a. A ngenin ka ngen ngawih ngawih a ni ber. Min en run a. Eng ang pawn ban duh mah la i bang thei lo. Aw, i duh chuan kum khat hnuah chuan i bang thei ang. Kan hotel rules hi bawhchhiat ka tum hauh lo, a ti hmuk. He hna hi ka thawk reng duh lo, i hria em? Nang leh i bialnu ina in duh duah in tawngkhum turin he hna hi ka thawk peih tawh lo. Ka thinrim rilru hah nen, amah ka hlauhna zawng zawng kha a bo fai vek ni mai hian ka hria. Rum zetin min en a, a thutna atanga rawn tho chhuak thutin ka bulah chuan a rawn ding der. Eng thu pawh sawi rawh, mahse heta tanga ban chu in ring duh suh. I bang duh tal a nih chuan ka dang hauh lo che. Mahse court ah erawh kan inhmuh ngei ngai ang. Dan ang thlapin kan khing thei che a, chu thil i hmachhawn duh nih chuan chhuak rawh. A nih loh chuan hnathawk turin insiam rang rawh, a ti hrawk a. Engmah tih theih ka nei lo tih ka chiang a, duhthlan tur ka nei lo a ni. I duh chu thlang rawh. Hna tha taka thawh nge zel tan i duhthlanna a ni e, tiin a thutna ngaiah chuan a thu a. Duhthlan tur ka nei lo. Ani hian min khing a nih vaih zawngin a thil tih theih zia hre chiang ber tute zinga mi ka ni a, ka chan tur chu ka hre chiang. A tha e ka thawk ang, ka ti a, a nui suk. A office atang chuan ka chhuak a, ka thinrim tih theih nei bawk si lo chu ṭah vak mai te ka duh rum rum. Engtin nge ka awm zel ang ka hre lo. Engvanga contract ka sign dawna a chhunga thil inziak te chhiar chiang lo nge ka nih hrep ni? Ka thiam loh vek a ni. Ka duh emaw duh lo emaw he hmunah hian ka thawh chu a la ngai dawn a ni. Inthlakna room ka pan a, OP chu lo thleng tawh a min hmu chu mak a tih hmel hle. Enge awmzia i banna chu i theh lut lo em ni? A lo ti haw a. Ka thei lo. Engtin nge ka ti ang? Helai hmun atang hian ban ka duh tak zet a ni. Mahse ka thei si lo. Beidawng zet chuan ka ti a. Engei sawi awmzia? a ti. Ka thawh hma khan contract ka sign a, mahse engmah ka lo chhiar chiang bawk si lo. Ka duh emaw duh lo emaw helai hmunah hian kum khat tal ka thawh a ngai dawn a ni, ka ti hap. Chutah rawn meng bial kawkin, Ni tak e, chu chu he hotel tih dan alawm, engtin nge ka lo manghilh theih ni? a ti a. Min khawngaih hmel zet chuan min melh a, A pawi e, a ti vawng vawng. Thil hriat chhuah thut ka nei. Rema bulah khan engmah ka la hrilh lo, a lungawi lo viau ngei ang le. Opi, ka thianpa bulah khan engmah ka la sawi miah lo. Engtin nge ni ang? Ka chungah a lungawi lo viau ang, ka ti sep. Lungai suh, i harsatna te hrilh anga a hrethiam em em ang che, a ti a. Mahse, ka awm a nawm phah lo khawp mai. Phone a hrilh ai chuan hmaichhanah hrilh ila a that zawk ka ring. Hna banah hian inhmuhpuiah ka sawm anga chuan ka hrilh mai ang ka ti a. A lo bu nghat nghat. Ka inthlak zung zung a OP chuan min lo nghak a. Ka inthlak zawh chuan hna chu kan tan leh nghal mawp mawp a. Hna bana hun chuan inthlakin OP hnenah chuan min hawsan mai turin ka ti a. Ani pawhin ka tih tur a hriat avangin min hnial lo. Rema bulah chuan ka hmuh duh thu chu ka hrilh diam tawh a, a lo thleng tepin ka ring. Inhmuhna hmun tur kan sawi lam pan chuan ka kal a, ka thlen chuan a lo la awm lo. Thutna awmah chuan ka thut thla dat a, waiter chu lo kalin ka thil duh min rawn zawt a, tui min pe turin ka hrilh sap. Rema pawh chu lo thleng har lo. I awmna rei tawh em? Zamah ka tang a, ka lo thlen tlai pha nih hi. A rawn ti zung zung a, Rei lo ve ka lo ti sep. In tur a chah a, kei pawh min chah kep ve nghal. Mipa fel tak a ni a, hna tha tak a nei bawk, ka lawmpui tak zet a ni. I rem pawi ka ti lutuk, mahse hna min hmuhsak kha ka thawk thei lovang, inthlahrung tak chuan ka ti a, min melh nghal vat. Enge awmzia? a ti hu. I ka hnathawh lai hi kum khat tal ka thaw ngai a ni. Pawi ka ti, ka inthlahrung tak zet a ni, ka ti leh sep. A hmel pawh ka en ngam lo. Hei, khatianga inthlahrung taka awm kha i inhmeh lo a nia, a pawi lo, a ti a, a nui vur vur bawk. A, nuam lo ka ti tak zet a ni, a tirah ka lo hre lawk lo a, ka ti a. Mahse min hrethiam zetin ka tana awm nuam lo tur tawngkam a hmang lo hrim hrim a, ka lawm tak zet. Ka lo thlang che, pawn lama kan chhuah chuan a ti a, ka lo hnial vat. I tana buaithlak mai mai ang, ka ti. Buaithlakna tur a awm lo, lo kal rawh le, a ti a. A car kawngka chu a hawng nghal bawk. Hnial zel chi ah ka ngaih loh vang chuan ka thu lut a. Khawi vengah nge i awm? Min rawn be khat bawk sia, i awmna tak ngial pawh ka hre lo a nia, a ti sup. Ka nui hak. Ka in awmna te chu ka hrilh a, a tlan chhuak nghal a. Motor pakhat kan tlan pelh chuan ka phu deuh zawk. Boss car ngei a ni. Chiang zetin min lo melh a, ka tiril a khur nghal der der nia. Ka bag hrui chu na zetin ka vuan a, engvanga ka hmu apianga danglam ziah nge maw ka nih pawh ka hrethiam hrep lo ve. Ka sawi chu i hria em? Rem a tih riah chuan ka phu deuh zawk. Thil dang ka lo ngaihtuah daih avang chuan a thusawi tak ngial pawh ka hre lo. Ah, sawi tha leh la ka ti a. A thaw deuh hawk. Home a kan awm laia keini aia upa deuh Puii kha i hria em? a ti a. Ka bu nghat. Kar leh lamah pasal a nei dawn a, chuan kan kal ve dawn em ni ka ti mawle. Sawmna lehkha min rawn pe a, chuan nang pawh kal turin a phut che nia. Biak pawhna tur che a hre si lo a, keimah min chah ringawt a, a ti a. A nih chu mawle, nia kal kan tum dawn nia, chawlh lo lak te ka lo tum ang a, ka ti tha ve mai a. Ka chawl thei angem ka hre lo, mahse kal ngei chu tha ka ti, keini lo tawiawmtu vak a neih ka ring lo. Lo leng lut la, ka ti a, nakinah ka lo la leng dawn nia. Thil tih tur ka la nei bawk sia min lo hrethiam rih mai rawh, a tih vang chuan ka sawm lui duh ta bik lo a. Inah chuan ka lut a, OP phone call ka dawng nghal zat. Ka lak rual rual chuan chanchin chu min rawn zawt nghal a. Min hriatthiam thu leh tha taka kan inbiak thu chu ka hrilh ve nghal mawlh mawlh a. Mut hmunah chuan ka ngaihtuahna ka kawm leh mial mial a. Ka tum anga thil a kal lo lutuk chuan min ti hnual rawih rawih thei. Engtin nge kum khat chhung ka thawh thei ang? Effie, boss in a hmu duh che nih chu, i thil tih lai kha midangin an lo ti mai ang, han kal vat rawh, a ti a. Peih lo zetin boss room lam chu ka pan a. Engvanga min hmuh duh nge a nih lah chu ka ring thiam lo. A hmel hmuh pawh ka peih lo ngawih ngawih hi ni tawp. Ka lo lut thei ngem ka ti a, chhanna ka dawng lo. Kawngka kik leh ka tum rual chuan a rawn inhawng thut a. Boss chuan ka banah chuan min manin a office ah chuan min pawt lut nghal a, ka rak deuh that. Bangah chuan min nam betin hnaih zetah min melh run a, a hmelah chuan a thinrim tih a lang chiang hle bawk. Tunge ni mina i hmuh pa kha? a ti nghut. Eng nge sawi awmzia ka hre lo. A ngaihna hre lo zet chuan ka melh reng ringawt a. Sawi ta che, nge i hre lo zawk, ka hre lo tia min chhan tum hauh suang che. A ti hrawk. Eng thil nge mawi sawi le? Ka ti sep. Min awm hnaih bawk nen ka tawng ring ngam lo. I hna ban hnua i mipa hmuh kha tu nge a nih ka ti nih chu? A ti leh hmuk a. Taka, Rema kara ka chuan lai khan ka hmu nih kha. Ka thianpa ka ti sep. Thian tiin a phun deuh sup a. Engvanga a car a chuang kha ngei ni? a ti a, a awm dan hi ka hrethiam lo. A chezia hi a mak em bawk a ni. Min thla ka ti mawl leh tawp. Vawi khat mah hmu tawh suang che, a ti a, ka thin a sa zak. A ni thu hi engvangin nge ka awih ngawt ang? Ka tan engmah a ni lo va, hna lam chu ni se ka hnial hauh lo vang. Mahse ka mimal nun a ni tlat. Chu chu ka duhthlanna a ni, ka ti ta nghat. A hmel chu a hma aiin a rum zual sauh va, Min hnial hauh suh, hmu tawh lo tura ka tih che chuan hmu lo mai rawh. Chuti nih loh chuan, a ti a, a ngawi zui leh daih. Enteh sar, i hnuaia hnathawk ni mai la, ka mimal nunah hian inrawlh theihna dan pakhat mai nei lo. Nang nen hian eng inzawmna mah kan nei lo va, hna lam chu ni se i thu chu ka hnial hauh lo vang. Mahse ka mimal nun leh zelah chuan thuneih tum hauh suh. Ka ti fak a. Engvanga min hnial ngam nge i nih? Ka thusawi chu zawm mai rawh. Ka thusawi awih lova kha pa i hmu leh nih chuan maw? I rin phak bak thil ka ti ang. A ti leh a. A thusawi chu a sawi mai mai lo tih a hmel chang zetah chuan a lang chiang nghal bawk. Engvanga hetianga awm hi nge maw nih hrep le? Tuah nge min ngaih le? A hnuaia hnathawk ka nih vang mai mai hian a thu thua ka awm a ring a nih chuan a ti sual hle ang. Engvanga ka chungah thu neih tum ngei ni? Ka ti a. A chhan chu nang hi ka tai nih vangin chuan ka ta hi tuman min tawmpui tur a ni lo, a ti nghut. Mak ti em emin ka melh run a. Aw, come on! Khatiang khan min en hauh suh. Nang hi ka hmuh hmasak ber atang che khan ka ta tur i ni tih ka hre daih tawh. Ka thusawi kha theihnghilh hauh suang che. Ka sawi mai mai hauh lo a nia, a ti a. Muang changin a rawn kun hniam a, ka lo thle sawn vat. A rum deuh nghut. A ta ka nih ngawt na chhan a awm lo. Min thlah vat rawh, chuti nih loh chuan ka au vak ang, ka ti a. A nui nghawr dat. Bawihi han au chhin la, ka hre chak khawp mai. Mahse tuman an hre thei dawn lo che tih hria la aw. He room chhung hi sound proof vek a nia. Kei tih loh chuan an hre dawn chuang lo, a ti a, min awm hnaih leh zual bawk. Min thlah vat rawh, ka ti a. Min thlah chu hnai lo tak hi a ni ringawt. Min man nghet zual zauh va, ka hmui a rawn fawh a tum chuan ka lo thle sawn leh vat. Ka tukhumah rawn vuanin amah en thei tur chuan min kuai her a, ka tan chet sawn ngaihna a awm tawh lo. He i hmui hi a tui tak zet a ni tih i hria em? A ti sup. Chil ka lem khalh a, tawng ka tum chiah tih chuan ka hmui chu a rawn khar chilh nghal hmak. Ka theih tawp a tal chhuah ka tum a, mahse tha ah ka hneh lo nasa lutuk. A lei chu ka ka chhungah chuan a rawn haw lut a, min rawn fawp buan buan bawk nen ka mang ang tawh tak zet. Ka tukhum a thamna chu la sawnin ka taksa chu zut kual a, ka kut pahnih a man beh mai bakah A kein ka ke chu hneh zetin ka chet theih loh nan a kherh tlat bawk nen ka tan chuan tih theih a awm lo. Ka duh lo, khawngaihin hetiang hian ti suh, ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Ka kawr kilh chu a hmet phelh a, ka hlauthawng tawh tak zet. Ka mittui a luang thla pap bawk. Ka taksa chu a khur ru der der a, chu chu a hriat hmaih hauh lo tih ka hria. Mahse a che chu a chawl chuang hauh lo. Ka rilru na lutuk vang chuan ka che hlei thei tawh lo. Ka talna lamah chuan ka chau vek tawh. Chutia a chet buan buan lai chuan kawngka kik thawm a rawn awm tak avang chuan a che chu a tawp deuh chawt a, a inla hrang nghal vut bawk. Thaw deuh hawk chungin min en a. Ka taksa atang a inla hrang chuang lo. Nang hi ka ta chauh i ni, a ti sup a. I ta ka ni lo, ka ni ngai lo bawk ang, tia au khum nghek mai ka duh. Mahse thil thleng zo chiah vang khan engmah ka sawi thei lo. Min ṭhawng lutuk mah mah a ni. In ha ṭha rawh, chuan ka office aṭang hian chhuak suh ang che. Vawiin aṭang chuan ka office hi i tifai ang a, thil dang engmah tih a ngai lo vang, a ti a, a kalsawn nghal bawk. Am zetin thawk ka la a, he room a awm reng hi ka duh lo. Ka kawr chu ka ha tha sawk sawk a, ka inhak fel hnu chuan lut turin thu a pe ta chiah a. A assistant chu rawn lut a, min hmuh chu mak a tih hmel hle. Mahse a insiam tha vat a, file pakhat chu pe a, a chhuah dawn chuan boss chuan a ko ding leh rih a. Vawiin atang chuan he hmeichhia hian ka room a tifai tawh ang, chuan hmun dang a tihfai a ngai lo bawk ang. Ka office ah nilengin a awm thin tur a ni, a ti a. A sawi zawh rual chuan chhuak turin a hrilh nghal bawk. Khawi a kal nge i tum? Chhuah mai ka tum lai chuan a rawn ti nghut a. Chhan pawh ka tum lo. Ka sawi chu i hre lo em ni? Tiin ka banah chuan a rawn man a. Min thlah rawh, i office ah hian awm ka duh lo, ka ti a. Vin nghek ka duh, mahse ka chau lutuk mah mah a ni. Ka sawi kha i hre lo em ni? Ka office ah hian i awm char char tawh ang, khawiah mah i kalsawn tur a ni lo, a ti a. Engvangin nge hetiang hian ka lakah hian i chet? Khawngaihin min tibuai tawh suh, ka ti a. A ngenin ka ngen a ni zawk mah. Tinat che ka tum lo. Mahse nang hi ka hlat a i awm dawn hauh lo. Couch ah chuan va thu rawh, i duh chuan i muhil thei ang, a ti a. Ka che sawn lo hrim hrim. Couch lam pan chuan min kai phei a, hahdam takin awm tum rawh. Ka thu i awi phawt chuan engtin mah ka ti hauh lo vang che. Mahse ka thu zawm lo a ka duh loh dana i awm a nih chuan ka chet dan tur chu ka sawi lawk thei lo, a ti a. Couch ah chuan min thut tir a, a kal sawn nghal a. Ngawi rengin ka thu a, engmah ka ngaihtuah thei lo. Eitur ka order anga kan ei dun dawn nia, chhun thil ei a hun viau tawh nia, a ti sup. Chhan pawh ka chhang let lo. Eitur chu order a ka bulah chuan rawn thu in ka kutah chuan a rawn vuan a, laksawn ka tum chuan a ai nghet chuan a vuan. Awm mai mai rawh, engtin mah tih che ka tum lo, a ti a. Khatianga ka chunga a chet tawh hnuah pawh a bulah hian hahdam taka ka awm thei a ring a maw? Rapthlak zawk hian ani hi ka hlau ngawih ngawih a ni. A bula awm pawh hi ka duh lo, mahse tih theih ka nei si lo. Eitur a lo thleng a, kan ei nghal vat a, tam erawh ka ei lo. Hna bana hun chuan a office atang chuan ka chhuak vat a, inthlakna room ka pan nghal. Nilengin khawiah nge i awm a? Chuan ka thu hriat hi a dik em? Nang hi boss room ah i duty dawn em ni? OP chuan min hmuh rual rual chuan a ti zung zung a. Haw phawt ang, inah ka hrilh ang che, ka ti a, ka chau lutuk in thlen vat ka duh a ni. Awle, i chauh hmel emai, hmanhmawh ila kan haw vat dawn nia, a ti a. In kan thleng a, thil thleng chu ka hrilh zung zung a, mahse min fawh thu vel te kha chu ka hrilh lo thung. Ka sawi tawh kha boss hian a duh che lawm, a niang mipa tha hi i tawng tawh lovang, chuvang chuan chhuah reng reng suh, a ti mawlh mawlh a. A chhungril sual lutuk hi hria se chuan hetiang hian a sawi hauh lovang. Boss sawi ang ngeiin a office chhung chu ka tifai ta ziah a, hnathawh hun chhung zawngin a room ah chuan ka awm thin bawk. A hma ang kha chuan ka lakah mawi lo takin a awm tawh ngai lo va, mahse ka hlauhna erawh a la ngai reng thung. Dik tak chuan a room chhunga awm reng hi ka hne em em a, mahse engmah ka sawi ngam bawk si lo. Boss chu meeting turin a chhuak a. Keimah chauhin office chhungah chuan ka awm a, hetia a awm loh hian nuam ka ti daih zawk. Ka lo muhil a ni ngei ang, ka hmaia tuiin a rawn theh thawt avang chuan ka harh zawk a. Ka hmaah chuan Rosie thinrim hmel zetin a lo ding chu ka hmu. Ka ding ve vat a, Engvanga ka bialpa office ah hian lo awm ngam ngei ni? a ti hlar. Boss in awm tura min ti vangin ka awm, ka ti hmak. Awm turin a ti cheng a maw? Huh! Chu chu ka awi ring anih chuan i mawl hle ang. Nang hian ka bialpa hi i lo thlem ve ni lawm ni? a ti a, vawi khat pawh ka la thlem lo ve. Enteh, thil hi i hriat chian loh chuan sawi mai mai suh. Nang phei chu Mizoram mipui te hian an hre vek che a. Mahse he i mizia hi an hre chhuak palh hlauh ange. Chuan vawi khat pawh boss hi ka la thlem ngai lo tih hi hria ang che, ka ti fak a. A thinrim hmel ngang mai. A hmai zawng zawng te chu a sen vek thei. Engvanga helai hmuna lo kal ngei nih? Boss chu rawn lut a, Jess, he nu hian eng nge heta ti? a ti a. I hriat a ngai lo, chuan chhuak rawh. Vawi khat mah rawn kal tawh sawng che, Boss chuan a ti hmuk. Engvanga hetia awm ngei nih? Nang hian min duh ni lawm ni? Rosie chuan tap pur chungin a ti a. Awm ve na reng chiah ka ngaih lo vang chuan kawngkhar lam chu ka pan a, Khawiah nge ka li tum? ti supin ka kutah chuan a rawn man a, Ka lo va chhuak ang ka tep a tul lo, chuan nang kha chhuak tawh rawh. Vawi khat mah ka phalna tel lovin he hmunah hian rawn kal leh tawh suang che, Rosie melh ngur chung chuan a ti a, Nang nu khan i la hre khawp ang tih pahin Rosie chu chhuak a, Min thlah rawh ka ti a, ka kut chu ka thing nghal bawk. Mahse min thlah chu hnai lo tak a ni. Ka kut chu a hum nghet sauh a. Tunah chuan kan pahnih hian hun kan hmang ve tawh dawn em niang? a ti sup a, ka hlauthawng leh nghal der mai. Lu ka thing nawk nawk a, nui sukin a thutna lam pan chuan min kai phei a, ka tang ve teh chiam nangin a tha chu ka hneh lo nasa lutuk mah mah. A seat ah chuan a thu thla a, a mal chungah chuan min pawt thu nghal bawk. Din chhuah mai ka tum a, mahse ka kawngah chuan nghet zetin a man bet hmiah. Tal tal suh, ka chau viau a nia, a ti nghut. Khawi min thlah teh ka ning a nia, ka ti a. Awm mai mai rawh, hei bak hi engmah ka ti lovang, a ti leh sup. A aw ah chuan a chauh zia chu ka hriat hmaih lo. Ka tal pawh chu ka tawp ve ta a. I bula ka awm hi chuan ka dam sawng sawng zel chu nih hi. Nang hi khawiah mah i kal ka phal hauh lovang, a ti a. Engmah ka sawi lo. Ka thinphu chu rang tak a ni ringawt. A chizia hian awm dan tur min ti thiam lo. A tan eng chiah nge ka nih lah ka hre hek lo. Chiang taka ka hriat awm chhun chu a ni bula awm hi nuam ka ti lo tih hi a ni. Chutia ka awm lai chuan thil hriat chhuah zawk ka nei a. I englo naktuk hi ka chawl thei angem? Ka ti sep. Muang changin a rawn hawi chhuak a. Engvangin a ti nghut. Ih, ka thiannuin pasal a nei dawn a, ka ti a. Min en vang vang hnuah, Tu nen nge in kal dawn? a ti leh sup. Rema nen kan kal dawn thu chu sawi chi ah ka ngai lo. Keimahin ka kal dawn, ka ti leh sep. A tha alawm, a ti leh sup. Ka thaw huai mai. A lo kal ve dawn chuang lo a, Rema nen kan kal tih a hriat chhuah pawh ka ring lo. A hrim hrimin kei pawh chu engvanga a hriat chhuah hlau em em nge maw ka nih le? I va chhe lo ve, ka in atanga ka chhuak chu Rema chu a car ngheng ar arin a lo ding a, ani pawh chu a chhe lo takzet. Ka lawm e, nang pawh i chhe lo tawp, ka ti a, a nui deuh hawk hawk. Kawngkhar chu min hawn sak thlap a, ka thut luh hnuah ani pawh chuan car chu kal hualin a rawn thu lut ve nghal a. A hmun kan thlenga inneih lawmpui tura kal pawh chu an thahnem khawp mai. Puii hmu tur chuan mau awmna lam chu kan pan a, min hmuh chuan a lawm hmel hle. Awi, in lo kal a ka van lawm tak em? a ti a, kan lo nui hak hak. A mau kawr hak chu a inhmeh tak zet a ni. A vun a ngauin amah hmel tha a, a hleitling bawk. I mawi lutuk e, ka lawmpui tak zet che ni, ka ti a. Ka lawm lutuk e, chuan lo la haw lo ula, nangni bak chu lo kal turin mi ka beisei vak lo a, lo awm ve reng rawh u aw, a ti a. Kan awm ve reng tur thu chu kan hrilh a, pawn lamah chuan kan chhuak a. Inneih thutiam an cham lai chuan ka en reng a. Tih tak zetin an cham tih ka hria. Inneih hun te an zawh chuan pawn lamah chuan kan chhuak a, nupa tuak thar te chu kan chibai sap sap hlawm a. Fahraina kan awm lai min enkawl tu nu, nu Ramtei pawh chu a lo kal a. Kan han inhmuh chiah chuan kan inkuah deuh chung chung a. A felin mi hriatthiamna nei tam em em a. Tu pawh khan kan nel vek zelin a lo upa ve deuh tawh bawk nen a hna atanga chawl tawh a. Mi pawh rawn tlawh in tum ngai lova tiin a vui nasa a, awm ka tihpui hliah hliah. Kan tlawh fo tur thu te chu kan sawi a, Upui chu a pasal tihna a lawi thleng chuan kan zui ve ta zel a. A pasal nu leh pa leh an chhungte pawh chuan an duhzia an hmel a lang. Pasal a nei van nei hle a, ka thinlung takin ka lawmpui a ni. Zana tlai tak tak hma chuan Upui bulah chuan haw kan tum thu te chu kan hrilh a, min dang bik lo. Kan haw dawn chuan pawn thlengin min thlah a, kan kal chu a lawmzia thu te chu a sawi mawlh mawlh a. Duhsakna inhlanin kan inthlah liam ta a. Upui chu pasal a nei van nei hle mai. Amah fel bawk a, a pasal nen pawh khan an inhmeh tak zet, ka ti a. Rema pawh chuan ka thusawi chu min pawmpui khawp mai. Ni e, nang pawh hi pasal nei hun mai dawn, bialpa te hi i nei ve reng reng em? Min ti a, ka mitthla chuan boss chu a rawn lang thut a, mahse ka lu chu ka thing leh nak nak. Ani te chu ka phu lo lutuk a, ngaihtuah pawh ngaihtuah lo law law zawk ang. Aih nei lo, nangmah zawk hian neih vat i ngai, ka ti a, a nui deuh huk. Ka hmu zo lo a nih hi, min lo zawnpui teh, a tih chuan ka ner nang. A chhe lo a, hna tha tak a nei bawk. A duh nih phawt chuan hmeichhia te chu a hmu zo dawn lutuk tih ka hre chiang. Awle, thiannu hmel tha tawk ka nei, i duh chuan ka tihpui ang che, ka ti a, a nui deuh hawk hawk. Inthleng min thlah a, vawiin lamah hna kal lo vangin hnathawh tur a la nei a, a rawn lut kawi ta lo va, inmang thain a tlan liam lai chu ka thlir liam a. Inah chuan lutin ka thawmhnaw te chu ka phelh zung zung a, eng em em ti lo mai la ka chau ve hnawk mai. Inbual turin bathroom lamah chuan ka lut a, ka inbual zawh chuan ka sam chu ka hru thuak thuak a, sam huh chung chuan ka mu tawp a, ni dangah pawh ka tih fo a nih avangin a pawi em em turah ka ngai lo. Rei loah ka muhil zui nghal mai bawk a. Tikhan chapter thi a lo tawp leh ta a, min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng chungah ka lawm em em a, like leh comment mawlh kha min lo ar sak ula, a theih phei chuan min lo share sak hram hram turin ka rawn sawmin ka rawn ngen leh mawlh mawlh cheu a ni e.